Mihring ina kan tih theih bakah kut hnathawktute pawh department te pawhin kan tan theihna tur awm nia ka hriat chu engkim ti thei Pathian hnenah hian tawngtai ni dil ang u. A eptu lampang atang te pawhin sawhthing hmang vek a, mipuite rilru tihnual thei tur ang zawnga eng emaw tawngkam leh tih te pawh a lo awm a ni thei e. Eng pawh ni sela sawrkar hi ring ngam ila. Awle, tun tum video ah hianin Pu Papuia, Lunglei South bialtu mla thusawi hi kan thlirin kan ngaithla ho dawn a. Hei Ginger Operation Flag Off Programme a a thusawi a nih hmel a. Engpawh ni se, hei sorkarin sawhthing lei a buaipui viau mai a. Grade ten a han then a, a han then lo leh a, tiang chuanin sawi neu a tam khawp mai. Grade in a han then a, grade a then tih khan sawi sel a, tin grade in a han then lo leh a, an lo sawi sel leh a, mumal lo lutuk an ti leh a. Sorkar tan pawh hianin a buaithlakna chin hi awm ve thin in ka ring. Tikhan amaherawh chu grade a an then loh khan an thusawi kan hriat reng tura chu an thil hralh tur chungchangah khan eng emaw buaina hlawk duh avanga Phakarna vang te maw khati anga thil an lo tih vanga an hralh thei lo nih chuanin sorkarin mawh kan phur dawn lo an tih kha kan hriat reng a tha awm e. Tichuan Pu Papui hian eng nge sawi kan ngaithlang a, hemi hunah hianin sorkarin a kut hnathawktute an ngaih pawimawh zia an project hemi development project hrang hrang te chu lo hlawhtling lo palh te pawh awm mahse hlawhtling lo thiang lo tih thil pakhat kan nei a. Chu chu kut hnathawktute hi kan tihlawhchham thiang lo a ni tih hi a sawi a, chutiang te pawh chu kan ngaithla ang a, ngun takin i lo ngaithla dawn i aw. Awle Pu Chairman, kan DHO leh hei vawiin department lam atanga rawn kal zawng zawng te bakah heti lai kan programme min tawiawm a, party lampanga kan hruaitu kan block leh Southern Headquarters a kan hruaitu thenkhat te, Leh helai farmer ho lo kal khawm zawng zawng te in za vaiin chibai kan buk hmasa cheu a, vawiin programme hi phurawm vanduai thila programme buatsaih mahni lang kut hnathawktu te hmin zawn lampang hawia programme a nih avang hian a phurawm ka ti a, keipawh hun chep tak karah chawpchilh taka inhrilh kan ni nain phat chi ah ka ngaih lo vangin tul dang te dah tha in ti hian kan rawn thawk phei thei a. Ka rawn tel thei hi lawmawm ka ti hle a ni. Tin, vawiinah hian Nathina han sawi rik tak ang khan, kan Chairman a sawi rik tak ang khan rilru awm ve reng chu. Tawi tlang FPC ho heti lai kut hnathawktute min ngaihtuah em em a, sawhthing chi keimah ho thovin North uanah maw kha semna hun te kan hmang a, khatianga min ngaihsaktute an ni a, vawiin kan hun tawng te pawh hi min tuarpui min ngaihven riau a ni tih te kan han hriat khan lawmawm ka ti a, a remchangah hun te pawh kan la hmang ho chho zel turah ngai la, kan thinlungin an ni pawh kan ngai pawimawhin kan hre reng a ni tih kha lawmthu an lakah pawh kan sawi nawn ve leh bawk a ni tih kha thuhma lamah kan sawi ni teh se. Awle kha report te kan ngaithla nual a. Thu rei tak sawi kha ka tum lem lo va, heti lai kan tih chhan ber kha hlawk taka kan hman kha a tul a ka hriat avangin kei chuan hun rei ka la lo vang a. Hei, company khat leka heti laia kan sawi duh chu sawi tak ang khan zpm hi tunah sawrkharna siamtu party a nihna angin Amah beiseina kan nei sang em em a kut hnathawktu ten sawhthing a ngat phei chuan sawhthing leh kan pu duhawma kan CM hian inzawmna thui tak anmahni hian a awm a ni tiin sawi la kan hrethiam mai awm e. Zpm sawrkhar hian sawhthing chingtute hi hei mi avang ringawt pawh hian a ngaihthah ngam lovang tih hi kan rin dan a ni a, keini pawh chu chu kan beiseina a ni. Tin, zpm Ina Mizorama rorelna chang tura sawrkharna a channa kawngah hian sawhthing hian dinhmun pawimawh taka luah kan ti lo thei lo, role pawimawh taka play a ni. Chuvang chuan kut hnathawktute, thlai thar dang chingtute pawh sawrkharin a ngaihtuahin a veipui em em rual hian a sawhthingah ngat phei chuan au hla leh pawl dang pawhin a fiamthu thawh nan leh nuiza siam nan deuh hial pawh an lo hmeh bel Phahna a nih fo avang hian sawrkhar pawh a tang em em a, hlawhchham te, mualpho te hi a hlau em em a ni. Chuvang chuan tun dinhmunah thunawi leh Social media te thuthang eng eng emaw a awm a, kan hmuh chinah te pawh hlauhthawnna te eng eng emaw sawhthing chingtute pawn kan nei thei tur ang ten kan hmu fo thin a ni. Eptu lampang pawhin sawhthing hmang vek a, kha kha sawhthing khan hmun pawimawh tak a lu a ni tih kan hriat tlan vek avangin a eptu lampang atang te pawhin sawhthing hmang vek a, mipuite rilru tihnual thei tur ang zawnga eng emaw tawngkam leh tih te pawh a lo awm a ni thei e. Eng pawh ni sela sawrkar hi ring ngam ila, hlauthawng lo leh beidawng lovin phur takin kut hnathawktuten tan la ila, sawhthing chungchangah leh kut hnathawktute hmalakna turah hian sawrkar kaltlanga department te kaltlanga sawrkarin hma a lak theihna chin chinah chuan theihtawpin tan a la dawn a. Mipuite kan ti beidawng thiang lo a ni tih hi kan sawi duh bawk a ni. Tin, hmasawn a hnathawh tur tam tak te a awmin kan sawi ho thin a, mla level ah te pawh mahni tun kar ni 13 thawh leh ni maw kha kha pawh khan zpm party ho mla ho zawng chu legislature party meeting neiin CM Bangla kan inhmu khawm a. Chungah pawh chuan thil thui tak kan sawi a ni. Kut hnathawktute hmakhua chungchang te kan sawi a. Chuta kan thu rolum pakhat chu a sual lo turah ngai la, thil pawi ni lo turah ngai ta ila. Mizoram in hmasawna tam tak hnathawh tur mamawh kan nei. Development work leh hmalakna tur tam takah hian mipui beisei ang kan pha lo a nih pawn kut hnathawktuten min beiseina hi chu kan ti beidawng thiang lo a ni tih hi kan thu rolum a ni. Chuvang chuan thlai thar policy hi chu kan champion pui a ngai a ni tih hi kan sorkar kan hotu ber thleng atang thlenga min fuihna leh minister te leh mla te pawh min fuihna a nih avangin vei berah hian a la nei lian ber lo thei lo a ni tih hi min hriatpui ula. Chuvang chuan sorkar zawn atang te, bialtu kan nihna zawn atang te leh sorkar hmalak theihna Department kal tlang a tih theihna ang zawn zawn ai chuan kan thei tawp kan chhuang a, a ngaihna kan hriat loh. Practical a thawktu, kut hnathawktu te zawkina thurawn min pek duh a awm a nih pawhin sawi ula. Department pawh hi a zir a zir, technically a zir te an ni a, an thiam em em rual hian kut hnathawktu ten a tak ngei a experience an neih hi pawimawhna chin a awm ve miau avangin chungah pawh chuan department advice duh in neih te, Bial leh bialtu leh sawrkhar leh a concern minister ah te pawh thu tha hmalak dan tur tha zawk leh kut hnathawktute tana chhenfak awm tur thil nia i ngaih te chu sawi hreh lovin in thu rawn tlang ila, department hote nen pawh in rawn tlangin sawrkhar te tiang khan theihtawpin kan tan theihna chin chinah hi chuan hmalak kan tum ang a. Chuvang chuan engemaw thu leng vak velah min ti beidawng min ti hnual thei thil engemaw lo lang leh hriat te pawh kan nei a ni thei. Beidawng lo ila, phur takin hmai la zel ila, chungah chuan sawrkar pawhin a inkavin kan hotu lu ber atang pawn ngaih pawimawh lian berah kan nei tur a ni. Thil dangah kan hlawhchham deuh nih pawn kut hnathawktute beiseina hi chu kan ti beidawng thiang lo a ni tih hi thu rolum a ni tih min hriatpui leh ula thain ka hria a, chungte chu kan sawi ri duh a ni e. Awle, a tawp bera kan sawi duh chu Hei mihringin kan thiamna te, kan taihmakna te theihtawp chhuahin hma laiin tan la mah ila. Nachina kan chhiar kan hun serh hmangtuin Pathian thu a rawn tih rik tak ang khan khua rel avangin leh chunglam rorelna avang te, he khawvel thil te avang ten kan beisei ang loh chhiatna te, sawhthing tam tih te, African Swine Fever tih te, Ran vultute ah pawh min chim leh mek a ni a, heng zawng zawngah te pawh hian kan tih theih chinah chuan hma kan la ang a, amaherawh chu kan kut zal a tla lo, kan control theih loh thil eng emaw a lo awm ve a ni. Hengah te pawh hian mihringin a kan tih theih bakah kut hnathawktute pawh department te pawhin kan tan theihna tur awm nia ka hriat chu Engkim ti thei Pathian hnenah hian tawngtai ni dil ang u tih hi ka sawi duh a ni. Hah takin tun hnathawktuten hna kan thawk a, thlawhhma kan la a, kan thlawhhma eng tan, bu a vui tan tihah thlipui nat tak a thawk a, an han nuai te hi chu kumpui ling leta buaipuitu tan chuan indawmpuna pachang pawh tha ngawih ngawihna tur a ni. Kan khawih theih loh leh kan thunun theih loh thil thleng hi awm ve thin a. Hengah te hian kan tih theih bak a nih thin avangin min vensak theitu leh engkim ti theitu Pathian ringtu kan ni a. Chuvang chuan tawngtaina nen tan la ila, department te pawh tawngtai ve thin kan awm staff kan awm ve nualin ka ring a, lo neitute pawh tawngtai pui ve thin ang u thei tawpin kan enkawl te an ni a, chutiangin keini mla level ah pawh tawngtaina ten thei tawpin tan kan la ang a, a kut hnathawktute ngei pawn kha kha a pawimawh hlein ka hria a, chung lamah i thlen thin ila, kan thawhrah te kan thawhah man kan seng ve theihna turin Pathian pawhin min tiam a ni. Chuvang chuan heng chhiatna thleng thei lakah te kan him theih nan chung lam auin Pathian hnenah i dil thin ang u tiin kan inchah duh bawk a ni e. Ka lawm e.